mai kat tor ang hi rom tur velo se kate I hian Pathian in min da kan sei da de hle kanga Pathian in tu din huna min da ka veilo ropui ka tilato talen ropui tak min pe amaro chu midam takin min fak masek kan nung ang chu ka faten on zero se kate ka du sak thot khotlang nun hi eveni ti hi chuni e chiang lu tu ka in drama tangin hetiang lam rongkai deu fe khi ne khotlang siam thatna te fing tak mai in ti khan fiam thu ne ning ron ti thina ne mi puina kan lo zut na chan po khamia azir tir nei thalu tukle diksi ma se noi za thak sia in ron project china kha mu nom ta chi ani thu tak ni lo lai taka kha chuan kha Pathian ina rongbol na ta na apek che nia ingai ti na emni khalaya kha ani ven chu ka phak to angin kan lo chhuana ke TP lo ni nen hian phatsan thia ke ngai lo kha then khat chuan ve khat chu kan thian pa hian ngoi te entertainment lang ti mela funny ha hin kal ro thil ni mom top hin kal pui to te zir tir nei hi chu a that rol in atia voi khat chu kan ti ve china ka kim ta tlat lo ni ka ho min hroi bo ka tia ringa amar chu kan na nge ni wanga iso apokron sei chona chan chu he tiang nat na nei lo thir ve tu ten adam the ni ti ke ma kal tangin ilo the the na turing karon soya ten mi mala minon zong so ka thiam to ka lo tran pui ve te kong lo ko mu te ka ti ve na sata wangin clear tu lenga thatu zong te in jawa in chibai ka buk chewa du sang sang ber kalan bok chewani ole voin hi mars ni somni pokwa sang ni le somni panga in rin ni ani ye tunchuma chuan puma poyo Zephyr status ropui tak afanu du tak nena ale khathon na kan ti don nge afanu manga em damlai sing nun kong chuk chho zo tura mabak tam tak la nei elena Hnathawh chale fing ngainom em mai kan ngai kha anga abula changa to phenga uluk taka milongai thlak sak theu turin kangen masa chewa ole ka chiar tak ma in ka duangin ka feel lei theilawa achan chu no pangten tualan chaya thingtlang chu kan hrevekanga tlailama te hian no pang duam tak ten tualan chaya hlim takin tiang khan anin fiam thina ni mi hlim taka anin fiam lai han khap kha thil ti chi ani silawa chuwang chuan tle mano pangrol te alo lang ve de roi ni po in mi hriat thiamna kanon nge na ni ole tuna ilongai thang ka fanu du takle ka mangai em elena tuna mai chuan thil ichir thiamin ilhri thiam silawa kumami chau ilani sia iti turle tilo tur han sevio po ni ina ilhri thiam silawa thil tur che hi ka wanga em nakina ihriat thiam huna kalo soi theng hil paltakin heti hian ka ziak du mai Pathian ven na zara ilonuna chobe zelani chuan nangma polin mobile te ila nei ve anga WhatsApp FB Insta te ila khoi ve nge yang tunge ibiak thin kan thredon de lo chu ania I thalak posa te in ring lo lai ti si in ring de lai thalak te manglo la min annu izatang che mai thalak ni si in chei de win la thrin no bokang che alang don ti sherengin yombo le imal top langin thala lo la emoji emo milemin ihliat lai khonu lui velanga iril rule iti lantum mi pafing tak chuan an Hnathawh don sia I pasal bula ila sovak zok don nia alom tur zia mai chu nula sexy emo mi id ni tumreng renga thala thin hi mi pain an ngai sang lo ti shelawang ti ka hlau kan mu thei mizorama po mi chi chuan le ka thiam lo tling le officer kan ti hoin an ti ngai lo ti shephot la I thom no ku lo chin lang du em tu che khan I pumin adu don che ti hriala doctor ma risel lo na engemaw wanga in hlim nga yani lo chuan camera ma hian in hlim vak lo la katibok modeling lam itui tlatani chuan hetiang lama lo hlotling to tele a hrezau deuh te kan zo tanga eizon na tin chuan idule itidon nia I khoilo kalna le yom dan zong social media polo sha mangche an nui zatang chea fiam thu tho ni lawa an thil ti min an nui zat ni hi thil hlau om to pani ti hriang che le khai lo thiam sang vak lo ani pon sap trong thiam lo hi zak lo la kan ham trong mizo trong I thiam lo chuan zak hle ro
kan thian nu pakhat po mo mizo tong hi ka thiam lo atia sap tong thiam chuang bok si lowa a khong al thak lu tu ka sin mizo ming apu ve vung sia chuan pasal ila nei ve du nge yanga ka fanu idu zong du pui nge che kan tum photanga officer fa pa nia ti ha boy su apa thi huna officer ti ta fa pa che i chang mayang ama kha officer ni lo chuan omji omlo inei tur kha an poimo ber zel ti hriala in khom ngai mi lo chu nei lo la chu kati caution le khotlanga in mang mi lo phei chu thubuluk deuh an sei du an fing lo du riau chu tiang mak pa tan ka it lo ti lo shabok la in ti changkang ni lovin mi changkang nei tum sham la thom nomak pui in bel le mi pa ngai samang ni lowa sam soi sak dan mak sak pui te hi tho chu nei lo an ni tlang pui ti lo sharu ran ro eng ma na thoi nei lo phei chuan nang ma chom tu ber turin tho chu an nei lo phei chuan bol khalu tu kang film YouTube le video chen kata I mu thin ram changkanga ani ngai zon anga in ngai zon ve phet tum lo la ram dang tlangwal TV a I muang kha mizo tlangwal khatiang kha mu in ring lo bokang che idu thui sam vakanga du thu sam khovela anam lo ti lo hriala mizo tlangwal ngei pasala nei tumang che tlangwal drop chu du big lo la intify le rim tui le tuk chu nupui nei chi an ni lo ti hresang watang che zan tin ni tina ron leng reng man le lu tuk chu lo du lo photang che I pasala ni huna aleng reng mayang mi chan chin che le tlin lo na hre thei emo sei treu thei bial pa nei tum lo shamang che anin chunga nuam ngai lo loina tla ka ni lo ti hriang che I bial pa nen nasa takin in pani chawa inomin thala wak su o inin nei lo paltakin pasali mu lo pha thei ti hriala FB vela relationship ti dan vela lo boy lo bokla I bial pa hi I pasal tu ran ngal don lo ti lo hriala inin nei huna ila da zok don nia mi zong ma I bial pa ni ti puan chu hi imo phurna ani lo ti hriala ini turang ni theilowa siam theitu che kha I bial pa ani thei ti lo hriang che voi khat bak inula don lo ti hi shereng bokang che bial pa inai ni pon caution khotlanga active le lutuk pok ka du chuang lo na thokman lo khopa active an ni palang in chung khura an tai medu lo azong chun ni lowanga sarkar na ani lo ti lama ipa hi ka boy lo mi tai malo hi ina yang ti mal hi ka hlawani Hnathawh hi Pathian kan biakna ni ti hria pasal I mu chuan ka volom don em chu mi chu Pathian hremi dik tak an ni ti ke chuan ka hmusia tin inin ngai zon na alerei lo viawa thilpek give apek vak chea ka mangai che nupui tan ka du che ati ngal zut le thik thu ti chengal em ani chuan ring su nupui tan du wang che ni lo ti lo hre photla mutpui wat che adu wang ani thei bok o ka lo em chumo ka lo upa chho ve anga krisel lo na emo dam lo na te kala nei ve anga ka bula oma min ngai tu min duat chuang si lo le mangai tak si lo hian status a ka dam lo lai khalak tar chuakin kapa tang fan emo ka mangai che ti tar ve chuwa yang ti ka lauber an olu tu ka kan hun lain ka lau tak ani o Mapuia Hauhnar ole khati sung kha puma pui status ropui le tuk zirti nei threm mai chunia athukal mangshim hi chiranoma chiar sual har zok khopin no pangti tana tian yang bokin aron ziak chuak thiama engpo chuni se he status ropui takhi afanutana ati nima se keichuan zorom mechia zong he kovela nulat langwana kongzo mabak mek te tana aziani katithlata tin na thule la hi hriat thiam ola me chenu pangte hriat thiam tok lekin heti ko pathra hian aron ziak chuak theya entir anei tha boxi soitur tam tak omang clear tu le ngai thlatu zong ten khongai takin comment section lama kan mudan le kan ngai dan te min lo talan sakle clear tu chewin in khongai na karungen tak mewa mina subscribe lo te po ina min lo subscribe zela min lo share saka min lo like comment sak zel tu chewin in khongai na karungen tak meu ani e